September ni 29 kum 23 niin China a Hebei police te chuan phone call dawngin hmeichhe pakhat chu a inah a ruang chhar niin rawng taka thah a nih thu lo ni a. Police te rawn call tu hi an veng chhunga prosecutor lar ve tak mai Mister Chen niin ruang an chhar pasal hi a ni. Police te chu ruang chharna hmun Mister Chen-a te inah chuan kalin Chen chuan police te hnenah chuan a nupui chu chawhma lamah a call a, mahse call a pick thei lo vangin a la mu turah a ngai a. A thawh hun awm velah a call leh a, mahse call chu a la chhan theih loh fo vangin a rilru nuam lo deuh chuan an thenawm te chu call in a nupui chu lo thli thlai sak turin a ngen a. An thenawm ten kawngka an kek pawh a a hawn theih loh vangin Chen chu an in lamah chuan inkhalh hawiin a nupui chu thli thlai a tum a ni. Mahse an in chahbi spare chu office lamah a theihnghilh avangin kawngka chu kek a, a chhum bawk a, mahse a nupui chuan a chhawn thei lo va. Thil dik lo a awm ngei nia a hriat avangin a rilru pawh a buai tawh hle a. An chena in hi apartment building niin chhawng hnihna a awm a. A sang lo bawk a tiin an thenawmte veranda changa an veranda pakai phei chu a dil ta a. Anni pawhin lo phal ve maiin an bathlar lamah chuan an thenawm nu nen chuan an pakai phei ta a ni. Mahse inchhung luhna darthlalang kawngkhar chu chhung lamah a lo inkalh tlat avangin kawngka chu an hawng thei ta chuang lo va. Chen chuan darthlalang atanga inchhung a bih chuan an nupa khuma a nupui che chang lo va, thisen tam tak nena lo mu reng chu hmu ta a. A thi nge a dam tih pawh hriatthiam har an ti khawp mai. An thil hmuh vang chuan an thenawm nu pawh che hlutin Chen pawh a chhungin a ham haih khawp mai. A nupui chuan tawhsual a tawk ngei nia a hriat avangin police a call ta nghal a ni. Police ten thlen chuan kawngka pui lam chu an kar chhe ta ringawt a. An kawngka hi a inkhar tawh chuan amah a inkalh nghal zel ang kha niin chhung lam atanga hawn a neih loh chuan pawn lam atangin chahbi hmanga hawn zel a ngai a ni. Inchhung an luh chuan mut pindan lam chu pan nghalin Chena nupui chu a boral tawh tih hun reilote chhungin an nem nghet a. A kut leh ke chu nylon hrui hmanga phuar niin a mut kawr sen dang chu a kawng chung lam thlengin a inhlim chho a. Tui mu kut tuarin a boral tih chu hai rual a ni lo. A kap bawr velah chuan mipa zahmawh hmul an hmu a. A awmah chuan hmun sawm velah vihna hliam awmin hei hi a thihpui niin a lang a ni. Bedsheet te chu chhuarin khum kenga dawhkana an thil dah te chu a tla darh nuai bawk a. Mithi hi a theih tawpin misualin a beih lai hian a chang ve tih chu hnuchhuitute rin dan a ni. Mithi hi mi suang niin a taksaah hian kut phah thla hmuh a ni a, mahse kut zia engmah a lan loh danah hian misual hian kut kura bun a nih an ring a. Hei bakah hian sitting room lamah chuan pindan lam pan mihring ke thla hmuh a ni a, Chen leh a nupui ke thla nen erawh chuan a inmil lo a ni. Misual intualthahna atana a hman hmanrua ni thei tur engmah hmuh a ni lo va, inchhunga luh theihna tur kawngka hma lam leh bathlar hnung lam kawngkhar chu engmah tih chhiat emaw kar chhiat a awm lo bawk a. Pindanah hian hnuchhui tute chuan pawisa fai yawn nuaih khat bakah tlereuh man to tak tak an hmu tel a ni. Hnuchhuitute chu Special Force in dinin misual chhui hna chu an thawk nghal a. Inchhung luhna engmah tih chhiat a nih lo vang leh thil hlu leh pawisa bo a awm lo vangin inrawkna kal sual ni lovin tumsa nei ranin misual hian Wang hi a that niin an ngai a. Wangi taksa a mipa sam an hmuh kha a pasal chen ata ni lo tih finfiah a ni a. Sam tih loh mipa chi hmuh tel a nih loh vang hian misual chuan Wang hi a pawng sual a rinawm lo va, a ruang autopsy neih a nih hnuah pawng sual a tawk lo tih finfiah zui a ni. Wangi thiante chuan Wang hi hmeichhe fel leh zaidam tak a ni a, amah that duh tur awm ang hmelma a nei an hriatpui loh thun sawi a, hmelma pawh a neih an ring lo hrim hrim bawk a ni. Wang hi sumdawng lian tak niin tualthattu hian in atang hian engmah a ruk chhuah loh danah hian tualthattu chu an hmelhriat emaw an nupa hretu nih ngei an ring a. Chen hi prosecutor niin mimal taka amah hawtun awm anga a nupui chu phuba lak nan misual chuan a thahsak a nih te chu an ring a. Law firm lama Chena thawhpui Court inkhinna a hnehna chanpui zawh lote thleng chuan uluk takin an chhui a, mahse chutiang tur awm ang tumah chhui chhuah an nei lo va ni. Tichuan an hnuchhuina chu her danglamin an nupa inkar chu an chip leh ta a. China te thenawmte hnen atangin Chen leh Wang te nupa inkar hi pawn lam lan dan ang ngawt chu a ni lo tih an hre ta a ni. An nupa hian an inhau zingin kar khatah vawi khat tal nasa taka inhauh tum an neih ziah thu leh in an awm dun tawh chuan hau te te ah pawh an inhnial reng thin thun sawi a. An inhauh nasa chang chuan apartment a chengte chuan an thawm chu an hre pha vek thin a ni. Wangi thiannu pakhat chuan Wangi sumdawna chu a pasal chen chuan thunun vekin a sumdawna pawisa tam zawk chu a pasal thamna a lak atanga a siam a ni a. Hei vang hian Wangi sumdawna kaihhnawih a sum che vel chu chen chuan engkim a thunun vek a. He an sumdawna atang hian sum an la lut hnemin sum an ngah tial tial laiin China khawsak a sang telh telh bawk a. Kum sangkhat zakhua sawmkua paruk vel atang daih tawh khan Chen hian a nupui hi hmeichhe pakhat college graduate hlim hlawl lakah a ui reh san fo a. Wangin a pasal a ui reh tih a hriat chuan chiang taka phawk ngei tumin ruahmanna a siam a. Chutianga a tih chuan Chen chu zakin a thil chin tha lo chu a sim a beisei a ni. Mahse chiang taka a pasal ui reh laia phawk chung pawhin Chen chuan zahna a la nei chuang lo va. A nupuiin a hriatpui tho tih ni awm fahran hian a ui rei tih chu a thup lo suat hle a, a huang dau sut emaw tih mai turin chu nu lakah chuan fate hial a nei a. A ui rehna nu mai pawh chu duh tawk lovin chu nu laizawn nu lakah thleng thleng chuan a ui rei ta zel a. Chu mite unau chuan chen chu kherin a rual a ngaizawng ta na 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 chu hmeichhe pahnih hrawk chawm a lo ngai a. Fachawmna pek reng a ngai ta bawk a, Chen chuan sum a heh sawt khawp mai. Wang chuan a pasal awm dan chu a hai lui reng thei ta bik lo va, vawi eng emaw zah inthen te pawh a lo rawt tawh a ni awm e. Hetiang hi an nupa inkar a nih vangin Chen pawh hi a nupui thattu ni thei tiin hnuchhui ture chuan an chik ru ta hle a. Mahse hetih hun lai hi inthlan boruakin China tuam lai niin Chen chu party pakhat candidate tana mi pawimawh tak mai a nih vangin awlsam taka thu zawh fiah tur atana lak a rem lo va. A hna a a nihna a chelh mek atangin a kaisang thuai dawn bawk nen finfiahna awm lova chim buai chu an tim ta deuh a ni. China a pawikhawihna lian tham hrang hrang lo cheng fel tawh leh Chinese Sherlock Holmes an tih mai Mister Kwok chu hnuchhuina pui turin an pun ta a. Thla ral tawh mah se pawikhawihna hmun chu tha taka vawn him a la nih vangin Mister Kwok leh a hote chuan inchhung lam chu uluk takin an enfiah a. Hnuchhuituten finfiahna an hmuh hmasak ang bak kha chu hmuh belh vak an nei lo. Mahse ngaihdan dang an nei thung a ni. Pindan lam pana kalna pheikhawk thla hmuh ni laiin pindan atanga chhuahna leh inchhung hmun dangah pheikhawk thla hmuh a ni ve lo va. Misual hian fing takin a pheikhawk thla te chu in atanga chhuah hmain a tifai a nen ring a. Mahse engvanga pindan panna lam pheikhawk thla chu tifai ve lo nge a nih tih zawhna an nei ta a. Misual hian ama pheikhawk thla ni lo hi a hmang a nih rinna an nei lian ta hle a. Chu pheikhawk thla chu hnuchhuitute rilru tibuai tur atan a hnutchhiah lui niin Mister Kwok chuan a ngai a ni. Hei bakah hian Wangi chala hliam awm danah misual khan a chal kha a tauh tir niin a lang a, khum kianga dawhkana an thil dah te pawh a tla hnawk vek a nih kha. Khum pawh inchaina ni ngeia ngaih theih turin a chuar hle bawk a. Wang khan misual kha lo bei let nge se, a ban leh a taksa hmun dangah tha chak tak hmanga hmerna duk leh pem te pawh awm tur a ni a. Mahse, mahni inven tumna lamah hliam a taksa engmah hmuh a ni lo va, a awma chemte vihna te pawh vawilina velah chuan a thihpui theihna hliam vek a ni. Wang khan misual kha lo bei let ni se, a ban leh a taksa hmun dangah te khan tha chak tak hmanga hmerna duk leh pem te pawh a awm tur a ni a. Mahse, mahni inven tumna lama hliam a taksa engmah hmuh tur a awm lo va, a awma chemte vihna te pawh kha vawilina vela thihpui theihna hliam vek a ni. Wang hian misual hi a beih let hman an ring lo hrim hrim a ni. A ruang chu a vawi hnih nan autopsy neih a ni leh a, tah chuan a taksa na chhawkna sang tak mihring dose pangngai aia tam hmu a ni a. A taksa tui awm dan atangin Wang chu thah a nih lai hian. Tui takin a muhil a, amah beitu hi a bei leh hman lo hrim hrim niin a lang bawk a ni. Zawhna awm ta chu Wang hian ama duhthu ngeiin damdawi hi ei nge ei luih tir a ni zawk. A ruang chu ennawn leh niin a taksa chuan hriau a chiu luhna hnu hma engmah hmuh tur a awm lo va, tiluihna hmanga eitir chu a nih loh hmel. Mahse a damdawi ei hi an inah hian hmuh a ni leh ta hauh lo chuan zawhna siam leh ta a. Hei bakah hian a pumpui an endikna atangin damdawi ei hnu feah thah a ni tih hriat a ni a, a damdawi ei ber hmuh a nih si loah chuan tuemaw chuan Wang hi bumin a inturah damdawi a tel a nih chu an ring ta ber a ni. Chutianga a intura damdawi pawlh thei tur chu a mirin tak a ni ngei dawn a, a mirin em em chu tualthattu ber a ni dawn tihna a ni a. Engvangin nge Wang chu thah a duh ni tang le? Detective Kwak chuan Wang-i te mut pindan sofa chuan bra tha taka thleh hi a hmu a, thisen pawh a kai ve lo. A awmzia chu Wang khan a mut hmain a bra phelh a, tha taka thlepin sofa chuan a dah tihna a ni. A mirin em emin a intur a siam sak lai emaw kawngka a rawn kik a, kawngka a lo hawn sak a, bra ha miah lova a lo awm ngamna chu rin pakhat chian nei a, a pasal chen ngei a ni. Detective kuak chuan thil hmuh chhuah dang a nei leh ta a. Wangi mutna khumah chuan chemte thla fiah lo tak hi kuak chuan a hmu a, a thla changa lan danin chemte hmawr kawm deuh hlek niin a hriat a. Wangi hliam awm dan nen pawh chemte awm dan chu a inmel viau bawk a ni. Finfiahna an nei atangin chen bak loh chu rinhlelh tur a awm tak lovah chuan January ni 18 kum 2003 ah chuan Chen chu a nupui thattu a rinhlelh thuah chuan man a ni ta a. Mahse Chen chu prosecutor fing tak niin tualthahna hmanrua hmuh a nih loh chuan thiam loh a chang ngawt thei lo tih hriaiin an puhna chu a dik loh thu sawiin a chang na hle a, a bak chu engmah a sawi duh lo va ni. Hlawtchhuitute chuan Wangi diary chang chuan Wangi thiannuin Chen an thamna sum a la thin nia a sawi te kha a dik zia an hre chho ta zel a. Hei bakah hian China thiante hnen atangin thu pawimawh tak an hre ta bawk a. China thianpa pakhat chuan Chen leh a thiante pathum chu chemte chher mawi leh hriam tak mai a pek thu a sawi a. Hnawchhuituten chung chemte nei ve dang mi pathum hnen atang chuan chemte chu an la khawm a. Chen chuan ama kawl lai chu theh luh tur a nei ve ta lo va. Chung chemte leh Wangi hliama chemte zia chu a inmil tih an finfiah ta bawk a. Chen pawh a tang lui ngam ta lo a ni. A nupui chu ama thah ngei a nih thu puangin Wang chu then a duhna a rei tawh a. Mahse a thuruk te a puan zar chuan jail ah a tang thei tih a hriat avangin a ngam thin lo. Mahse tum khat an inhau chu Wang chu thah a dah bo tak tak duhna a nei ta a. Tichuan kut kawr leiin mipa dang khabe hmul chu sam mehna mi a la ru bawk a. Tichuan Wangi tui in turah chuan damdawi pawlhin darkar khat vel a mutthilh hnuah chuan Chen chuan a chemte nen chuan Wang chu pan a, kum tam tak cheng dun tawh an nih vangin a tirah chuan a tim ve deuh. Mahse a nupui chu nungdama awm chuan a thuruk a puan zar hun a la awm ang tih hlauvin Wangi puan sin chhanah chuan chemte chu chuk tuahin Wangi au bengchhen hlauvin a puan sin tho chuan a ka hup bet a. Tichuan a nupui chu vawi 21 lai a vit ta a ni. Hemi hnu hian a chetna hnu leh a ke hniak te chu tifaiin tualthahna chemte chu a paih bo ta niin a sawi. October ni 27 kum 2004 ah chuan Chen chu thubuai siam sak a ni a. Police ten tualthahna chemte an hmu lo tih a hriat chuan hremna a pumpelh theih inbeisaiin a inpuahna chu police ten ti tura an nawr luih vanga ti a nih thu a sawi a. Mahse, roreltu chuan a thusawi chu a pawm lo va. Tichuan, October ni 22, kum 2004 ah chuan Chen chu a nupui a tha vang leh thamna sum a lak thin avangin thi turin a chung thu a rel ta a ni. Tun tum kan crime story chu kha zawng kha a ni a, video te i ngaina zawng a nih chuan min lo like in min lo share sak ve la, channel te i duh zawng a nih chuan min lo subscribe ve turin ka rawn ngen che a ni.